video masa kan lai home te po eng ho hi aman atlang pu kan soi fia to tun tuma chuan in zat te pa ho intir nan eng ho hi aman atlang pu kan soi ve la do na ni masaberin cover page kan bunga cover page chu lekha bukom siam na turang khan maya internan eng mong po hian lekha bukom siam te ni tuna hian page hi la set lawa A4 akan set potanga A4 man tlang lon ni wangin kan A4 size ni tuna hian chuan zada kan luta heta hian kan cover tu hi kan mang the ne kan du hi heng po hin kina ati tang lam dan te oma kan la soyanga tuna chuan om sai kan mang report anga hi kan mang chinang kan double click ang pian ron langa hian chuan hi ta hian tu chuan kan thlau dang lam thea kan tika adet ka seleka sang isop ni chuan he po hi kan du chuan kan thlau dang lam the ni kan thlang dang lam thea chuan len zong po hi ama kan soi rang pon thea tin hom tang po hian thak ti len the ni chuan a color po ma kan soi che kan ti dang lam tak thea kan du color thak mai turan rang hian chuan ta kan lut lenga ta hian hing te po hi kan du kan zik dang lam thei double click top khan mai chuan ta hian description po hi du chuan kan thlak dang lam theya kan chuan zat apo kan lut lenga eta hian table man kina kan soinga picture kan la du ta hian alai ta hian picture kan da lu chuan picture kan lutang chuan kan picture da lu du kan bazongang insert kan da select zoton ho insert chuan kan pot lianang chuan hi kan picture akan du chuan tin kan da he bokani chuan hi ting lo pon da dan om le boka picture hi du chuan da chumi ma chuan helai hi kan adjust he boka len zong hi chuan hian enter kan matanga shape mang pon da the boka chuan picture mang pon da clip part po da the ni clip part da don chuan clip part da click to panga search for den eng ma kan met lawang go ti kan click to pang hi ma ka da to sa ni bang om mai noya chuan hei tunai hian kan mong hin te hian kan choice on thailo kan duna
chu wang chuan kan choice on thei na turin text wrapping a kan lutang text wrapping a hian in front of text kan thlangang chuan te kan du kan choice on thei to ang hi cover page man dan nia tin thu dang te pok kan zia bel du ni chuan text box mang kan zia kang hemi athu om chau hi kan du khop lawa dang kan ziak lut bel tu ni chuan in zat kan lut lenga chuan text box kan zongang na ta hian text box a hian he ta hengi mang lovin draw text box te kan hmunga he kan thlangang ta hian kan chuang an du kha kan thil type du kha so ito ang kana ti len la ti tet na chu heti ai select zo chi hen thlanga aron lang nga lang mai chunga hian heti ron lang lo ni pon kan so ito ang khan home atangin ti tan thai helai horop ti len na tang khan emo hami a size figure tang point na thlak thei ni chuan kan huang hian hai kan horop da lu hian kan logo da hi hliat lak chu wang chuan hi kan siam kan a hlia lo tura kan duwa thu jek chi lang se kan du chuan kan double click ang hemi i text box a hian chuan save outline te hian no outline kan thlangang chuan a varin la hlia hi kan paile du chuan save fill a kan lut lenga no fill kan thlang leng kan kha thu zia lu dan nia tin hi enter na chaw nia nikina uluk zokin thil da eng mata pok an la sim chawanga chuan kha in zata cover page man dan te nia soi tawang khan heng template tum sa hi a man tak thei ni chuan heng kan siam jong jong hi kan du lo ni chuan kan remove le thei ni abel tangin ti hen hai cover page ron am jong jong kha paya kan dal lu bel chia kharon to ni kha cover page man dan chu nia chuan in za da kan lut le table kan hrenga table hi chu atang kai na te hi thil engmo kan siam na atan tang kai em a chuan entirnan hemi tuna tun tuma chuanin alak lu dan chaw kan sei don ani tang ka zar oma na zona chi hin table karon siam don table kan click anga du chon insert table ai ngan lu thei bok insert table kan ti hian number of column chu column am zat tur number of row ti chu ain thai phei zat tur khan mai te ain rin phei tur kha ti zong rin phei tur kha chang column chu chuk zong rin thla kha ania tuna hian kalam nga le ro pani oma en chinang kan kha nia kha alak lu dan chi khat nia tin hi kan du chuan a size kan ti lian kan ti te thei boka ti len down chuan he lai box kil te zone he kan badanga ti hian kan potang kha ti len dan ania chuan kan ti te le do ni chuan ma mi yang chia khan method kha kan apply le ang chuan ti hian ro pani kan neya hei kan du khop lova adang da bel le kan du ta alla dei lo do wangin chutiang nei don chuan alas ber kalama hian kazar he kan patang chuan tap kan matang kan automaticin ain siam zel don table kan du za ta kha chuan kha table lak lu tan sikhat ania tuna chuan a chitni na kan soi vai la thongang draw table om le draw table chu ke manin kan draw chok the ni kan siam chok the table kha thia ka siang he thia kan draw thea ase te draw ai chun in zat kha ol samjo ka manin
te ro chụp ai chuan kan du zat chut lua number chut lua ama in siam ka ol sam jok ma hei chu kan mang tuk lem lowa ma chu kan hret tang kan sei long ve chu manga chu he da hian alak lu dan chi dang om le a chu te pulak an lut lenga halai hian hei kan muang wan kan ko zo dang zel hi hian kalam ni ka ko tira kalam iron siama ro ni kan du chuan a noi kan chuk thlenga tikan ro thum tiang kha siam dan tur chu ni a kan click to pang tin hei hi hemi aro hi akalam hi akhat zong he kan siam dang lam tua serial number da na lai hi jim do se kan du chuan heti om lai takhian kan suan phayang tekhan kan suan phaya 1 kakha i table kan lak lu dan chunia tin calendar po lak lu the ni calendar lu tur chuan in zada kan lu tenga table kan lu tanga quick table kan lu tang anta hin sem heng lai mi ho homong he heng hi aman thei bokani hi me double click a hian calendar in siap sa kha kan nei thei boka kam pat lianga hian kakha table lak lu dan chang sang te chu an hiya video danga man na dang te kan soi dang leang